Lalpa min hmangaihtu, i ropuina duhawm tak mai kan chang leh hi lawmawm kan ti hle a, lawmthu kan hrilh che a ni. Lalpa mi chak lo te ni mah ila nang chu kan damna i ni thin a, Fel lo mai la kan felna i ni thin a, min hmangaihtu i ni. Zainlai lo inkhawm zawng zawng leh YouTube lama lo thlirtute pawhin a hlawkpuina kan neih theih nan i thu mal min sawmsak ang che. Thusawitu tur kei pawh mi bawlhhlawh mai ka ni, engmah lo mi ka ni mahse min hmangaih avangin ka lawm e. I kut phah ropui chhungah ka inhlan a, kan inkhawm chhung zawnga chhung lam leh pawn lam min tibuai theitu laka min venghim turin kan Lalpa Isu Krista hming ka rawn dil e. Amen. Rom Bungriat Chang 26 na ka chhiar anga a remchan lai kan tawp mai dawn ni aw. Pathian thu thianghlim i lo chhiar ang. Chutiang bawkin thlarau chuan kan chak lohna te min pui thin a. Engtia tawngtai tur nge tih kan hre si kan hre si lo va, nimahsel thlarau chuan rum sawi hlei thei lovin min tawngtai sak thin. Pathian thu kan chhiar te Lalpan kan za tan mal min sawm sak rawh se. Thlarau thianghlim chuan min tawngtai sak thin tih kha thupui ah kan hmang ang. Hei zainah hian Tawngtaina na mamawh lo hi kan awm ka ring lo a, Zainai mi chak lo te tanah pawh chakna chu Pathian a ni. Mi mang ang te tanah pawh innghahna chu Pathian a ni. Kan chak lo va, tawngtai dan tur kan hriat lo va, kan va vaih lai hian Thlarau Thianghlim chuan rum sawi leh thei min tawngtai sak thin. Mi chak kan ni lo ni tiru zainah hian Lallukhum dawng tur khian engtian a sa nge kan thawh ang? Lalpa hnena cheng tur khian engtian a sa nge ke kan pen ang? Zainah hian ringtute kan ni a, Chel tak cross kawng zawi a tul hle a ni. Nizan chu ka kalna chhuak a ka mu mang mang lo a ni. Hrawm em em mai a. Ka inlet ka inlet a. Tah chuan ka mang angin kan chaplain bulah i room ah tawngtaina nei dun ang hmiang ka ti a, awle a ti a mahse ka hnan neih dawn khan ka tho peih ta ngang lo a, a nuam lo ta em mai a. Ka awmna khumah mi rawn pan chila tawngtaina min neih sak a ni. Tawngtaina neihtu min tawngtai puntu neih te a hlawk ti ru. Zainah hian damdawiinah kei chu kum rei tak ka awm tawh a, ka che thei lo va, amaherawh chu Lalpa hian che thei lo ni mah ila min lo man tangkai hi a lo duh ve a. A cross kawng zawh tur chuan tihhruma kan awm ngai fo thin a. Beidawng te kan awm te ngai thin a, Lalpa hmel mu tur hian nangmah hi i hreawm a ngai fo thin a. A nuam zawng zawng i ta ni bik lo va, hausakna te pawh i ta, retheihna pawh i ta, natna pawh i ta, keimahni pawh Isua Krista ta kan ni tih kan pawm a ngai a ni. Zaina sermon ropui tak ngaithla tura in inbuatsaih mai thei. Mahse sermon ropui tak sawi ka thiam lo, ka nun hian ka lantir thin. Mitin nun hi chanchin bu ang hi ni a. Miten kan nun dan te, kan chet zia te, kan awm dan te an thlir thin. Mihring kan ni lungawi reng chu har thin tiru. Thinrim chang te awm thin a, lungawi lo chang te, muhthan awk viau chang te pawh awm thin ni mahsela, kan inngaihtuah harh a Pathian lam kan beisei a Pathian kan pawl hi a ngaiin ka hria. Pathian tui ka ngaihtuah thin. La siamtu chuan aw vei khat tal nang hmu ila nang hmu ila. Khawvel mawiin ai pawn ka thlang zawk e. Vei khat tal i Lalpa i hmui ka chak thin a. Lalpa i van tir ko te min hmuh tir rawh tih te ka tawngtai ve thin. Bible chuan engte tih kha dil ru in hmu ang. In lawm a kimna turin a ti. Bible kan en chuan pian tir ata zeng te. Mi del te, phar te ti dam a, tawng thei lo te an lo tawng ta. Kan inrin reng hi a pawimawh hleng ka hria a. Chutah chuan kan Bible ah han zuang lut lawk ila leh inah nula thianghlim sawm kan hria turu. Kha nula thianghlim te kha nula thianghlim vek a ni. Mipa ina an la pawl miah loh a niang nula thianghlim tak varzin kan ti ang hi niang keimah ang hi nih ka ring. Tah chuan le mo neitu a lo kal hmain enrin lo a inah chuan a lo nghak a, an khawn var tui te chu an lo thun khat lo, a dang chuan a spare kha an pai a, a tawpah chuan zan rei ni ta an khawn var te chu a lo zo dawn ta a, tah chuan an thiante hnenah chuan in khawn var tui kha min sem ve rawh u. Hei kan chhit tur kan nei tawh lo. In tan leh kan tan a deih lo mo no a zuar tu hna va kal a va lei rawh u. In rin lawk na chang hre lo kha chu maw. An va lei lan khan mo neitu chu lo kal ta kawngkhar chu khar a ni ta ang hian kan in rin loh lai hian ni Pathian i a lo kal dawn ni. Engtikah nge i thih dawn? Engtikah nge i dam dawn? Hei hi lai kan nau pakhat pawh puar pung mai a, engtik nge pasal neih dawn ka tia kan innei har tawh lo ang a ti. Chuta ka rilru lang chu Lalpan rem a tih chuan kan innei thuai ang ti se tih kha ka hrilh chak khawp mai. Lalpan rem a tih chuan a Bible ah khan a sawi vek alawm, chumi kha miah kan kal a kan sum dawn kan hlawk viang ti su, Lalpan rem a tih chuan ti ru a ti. Kan nun dan tur te, kan khawsak dan tur te Lalpa hriatpui tlak kan nun a ngai thin. Ani zain ka zawt ang chu aw, ban lo phar ang chu. In kal theih avangin in lawm em le? Le, lawmna nei zawng ban han phar tiang. Kan kal theih avangin kan lawm em? Ban han phar tiang aw. In van nei tiru, ke in in la kal thei a, Wheelchair hman in la ngai lo va, a nih le zun siam ngai lo kan awm vangin kan lawm em? Kan lawm tru. In van nei hle mai hei kei chu India pipe siam chawpin ka zung a ni. Amar chutah pawh chuan nangni ai mah hian ka lawm daih zawk a chhan in hret ve em? Pathian nen kan zun ka zun an siak avangin ka natna chuan Lalpa lo na ve a, Ka mang an na ti mi lo mang an pui i ti tha e ti. Lalpai min mang an pui thin. E khai in van nei hle mai. Helai ah enkawl dam thei te in la ni tiru hmeichhe pawh kha. Kei chu maw khawvel ah hian beisei hi a bo em em a ni. Hei kan utai awm a min hre chiang in ka ring a. A chhuna zan a tap reng tur hi ka ni tru. Mahse engati ka tah lo. A chhan chu ka nat ai Lalpa lo na tawh a. Ka hrawm tur ai a tuar tawh a. Tuna ka hrawm nei chu maw mit khap kar lek cho ni vai Lalpa van Jerusalem thar hi ka thlir thin. Chu chuan min ti chak thin alawm. Midang chanchin sawi lo tiang mahni chanchin ah lut char char tiang. Chutah chuan Thlarau Thianghlim ti beidawngtu i ni dawn em? I tan ka tan a tawngtai thin a, kan doctor leh kan nurse ten theih tawp chhui min enkawl a, nang pawh tawngtai la, i tan a tawngtaitu Thlarau Thianghlim i ti beidawng suh ang che. Ani chuan min awmpui thin. Aw, he khawvel hi chu tiru. He khawvel chu a van mak ngai em. He khawvel hi lung a va rual lo em tiru. He kan zin kawngah hian a then chu an hlim ang. A then chu an lawm ang. Sum leh pai hman tur tam tak nuaih za tel an nei ang. Keini chuan kan nei ve lo mahse Lalpa kan nei alawm ti ru. It lo tiang u, ka it miah lo ania. Nuaih za tel, nuaih za sarih zariat zakua, nuaih sangkhat nei te maw makta duai million air maw billion air te pawh hi ka it miah lo. A chhan chu Lalpa hian a tawk te hian min rawn thlamuan thin a, a tawk te hian min lo pui thin a, nang pawh a pui ang che ring rawh. Amar chu kan rin i a dlo a dep em em mai a. Zakai te kan sawi fo thin a, zakai chu ropui tak hi ni ringawt mai a ni. A ei ru leh tih kha kan hre lo ni. Tiraw Ruatpui pa, a ei ru leh tih kan hre tawh lo reng reng, a sim hmak mai ni. Sodom leh Gomorrah te kan sawi thin, an sual em mai kan ti turu, mahse kan sual zawk, kan ratthlak tawh zawk, Pathian hi kan mamawh tawh zawk a ni. Kan nun hi a van tenawm teh reng em? Rawmbung kua chang sawm leh Rawmbung kua chang 26 ah chuan ti hian a inti a, Tin, hetia lo ni anga an hnenah Ka mite in ni lo ve, a tihna, ka mite, ka mite in ni lo ve, in ni lo ve, a, ka mite in lo, an ni lo ve, a thihna hmunah ngei chuan Pathian nung fa vuin an awm ang, a ti. Ngaihtuahna ti thui khawp mai hengte pawh hian. Zainan Mosia khan Israel fate hmangaih em em a, an duh loh zawng leh Pathian duh loh zawng tin Lalpain kan ti boral tiang, nangmahin nangmahin chi ropui zawk kan din tiang a tih khan heng mite nasa tak Aigupta ram ṭei hruai chhuah te Lalpan a ti hlum a, a hruai chhuak thei lo ti hlum an ti nga sin chung ai chuan ka mite an boral ai chuan vana nunna bua ka hming i zia kha thai chhe rawh a ti tawp mai. Hmangaih ni kan neih hi a pawimawh em em a, hmangaihna te kan sawi ve thin, mahse kan inhmangaih zo lo a ni tiro. Veikhat chu kan veng lamah khuan compensate an la dawn a, mi pawisa lak turah khan a inzain lak ang le, inzain lak le an buai an buai mai a ti hian ka ti. Mi ah buai suh, nangmah khan buai rawh. I sikna in khawvel hi a khat zo ta ni. Zaina in dam lo te pawh in damna in tisa damna ringawt hi a hlu ber lo tih hriang che u. Ka hrilh duh chu ni. Chu aia hlu chu thlarau damna i ni. Zainah hian Lal Isua ke bulah i kun ang u. Lalpa hnenah i chhingchhi ang u. Lal Isua min tichaktu leh min kaihruaitu Krista i hmang ang u. Stefana lung an den khan ni te tih kha a dengtu te tan khan a tawngtai ni kha tiro. Min sawiseltu tan hian keini kan tawngtai ve thei ngem? Zainah hian enkawltu i neih vai lawm rawh. Vai ramah te chuan maw enkawltu i neih lo hung pipe hnuai mu mai mai. Mi bathlar a riak mai mai an tam tuk keini chu Mizoram chu Lalpain min hmangaih tu mai bathlar a riak leh kalvat a riak pawh kan lawm lei lem le tiru. A tawp lam kan hnaih ang. Zainah hian Rom bungriatah chuan ti an ti a, Chutichuan tunah zawng Krista Isua awmte tan thiam loh chantina reng reng awm tawh lo. Krista Isua nuna thlarau dan chuan sual leh sualna leh thihna dan ata chu min min tichhuak tawh si a. Tisa avanga dan chu chak a chak lova, a a chak lova, a tih theih rual loh chu Pathianin ama fapa ngei tisa sual ang puiin sual thawi nan a rawn tir. Kan tih theih loh, kan inthawi ve theih tawh loh. Pathian chu mei kan buk leh theihna turin Samari hmeichhia nena a sawi kha, Ngai rawh hmeichhia, he tlanga kher lo pawh, Jerusalem-ah kher lo pawh Pa chu mei buk nun a thleng ang a ti tu nun hi a nih avangin mahni leh mahni inpui thiam a. Pathian chibei buk thei tu Lalpan min rawn buatsaih tai a va ropui a va ropui tak em! Lal Isua Krista chu fel rawh se. Zainai puithiam te anga sual thawina parva te, beram te hmel leng lo te an la puithiam ten a mipui aia sual thawina pulpia hetah a biakinn a biakinn thun thianghlim an la lut a, an inthawi sak ang khan ni tawh lovin keimahni leh keimahni ngei Pathian hnenah A hring a hran a tak ngei a, chibei buk thei min siamtu Thlarau Thianghlim ti vui lo turin kan nun a chak lo tak hi vawngthlai nun uluk tak nen Pathian pawlin amah chawimawiin i fak zel ang u tiin Lal Isua Krista hmingin kan insawm e. Kan thusawi leh Bible chang kan chhiar leh kan sawi tak te Lalpan kan za atan mal min sawmsak rawh se. Amen. Kan tawngtai ang e. Lalpa, i thu tawi te kan tih rik tak te, kan puan chhuh leh tak te, ngaithlatu leh a lo thlirtu ten a hlawkpuina kan neih theih nan khawngaih takin mal min sawm sak la, nang kan lo tih vuina che Thlarau Thianghlim kan rawn tih vui vaihna che leh min tawngtai sakna a thlawna kan luan ral fo te nen min ngaidam la, nangmah nena Lalpa inpawlna Thlarau Thianghlim duh dan anga kan nun theih nan khawngaih takin Aw Thlarau Thianghlim lo ka la kan tha min ti chak ang che. Min kaihhruai min awmpui zel turin leh heng kan thusawi leh kan tih rik tak te kha la ngaithlatu leh lo thlirtu ten ngaithlam liam mai lova chianga kan tuah kan nunpui ngei theih nan mal min sawm turin Isua Krista hmingin kan rawn dil e. Amen.